ole kan lo let eta a science thunga inom tak tak te shirt bel turin kanin pe le ton ni chuan hun takin kan lo ngai hle don ani class ma sa akhanin mihring mai pi lama thil nung zong zong mindin tubul pui ber sel ani zia te kan soi to a sel chi sang song om dan te po kan soya ma sia ai ril zok le adi te sonin kan la soi lo khani a zonin sale chini om theya prokaryotes le eukaryotes om the thu kan soi boka an inan lo na te kan soi to boka khang chu kan soi non to lo tura ngai la tu chu ma hianin ama sabe ra chuanin plant cell le animal cell in an lo na kan soi don ani plant cell kan di chuan nim hawina an cell nei anianga animal cell kan di chuan ramsa kan ti hianin science student kan ni lo phei chuanin kan thathiam lo mai theya I thil nung zong zong hi lom sang sang a then kan nia chu ramsa animal kan ti hnuai khan mihring te poi a hloma hian then vek kan ni chu wangin ramsa animal cell kan ti po khan mihring cell te po kha atelani ti kha kan lua khan lo umbuk se a chome plant cell le animal cell chu enge an dang lamna enge ani an lo na enge an differences ni ta ang nim le ramsa kan ti khan mihring kha kan mi tha ul something turin lo mangtai la nim le mihring chu en mai chu kan ang lo na sa em mai ni to a chan chu plant le animal chu anin ang thei tak tak lo anin ang lo na sa em chu wanga he ta classification kan dia thil nung lom sang da po lom khata an dun lo wani anin ang lo na sa em chu ti role ro chuanin he ta te siam tu an fundamental unit of life an cellular level a tang kan compare lon ta ni an cell ve kan khai khin chuanin he ta apum pui anga in ang lo mmc kha cell la chuanin dang lam na chu tiang na tam lawa ma se ain ang lem lova pon lama an lo ngai to in cell la chuan ain ang zo kani ti kha kan soi ma saduwa ma se in an lo na tam takan nei chung te chu kan soi don ani ama sabera chuan an shape kan ti chuanin an pian zia an piana te polo te taila I plant cell chu an pian reng hi an structure hi an pian zi amumal mai ni mumal takin ein rem chap zel mai ni chuti lain animal cell ve thunga chuanin mumal lo tak enge cell membrane a kha te taila nakina kan soi fianga atuam tu a kha hei amam zan lo te a lo kir de te a irregular mai ni plant cell chu pian mumal takanei ain moi takin en rem chap chin animal cell ve thung chu pian mumal takanei lem lo moi takin in rem chip chap ani kher lem lo ti kha ai an lo na saber lo ni ta se adot le a chuan cell wall an nei le nei lo cell wall kan ti a chuan cell tuam tu sakhat khong thatak an nei le nei lo ani plant cell hian in cell wall an nei a cell wall chu enge kan ti chuan in cellulose siam ania cellulose kan ti chuan carbohydrate ania glucose kan che thiam samnan glucose tam tak in zom khom in cellulose siam ani chu plant ta chuan in plant cell hi thil tam tak laka khan aveng himani achang kana te achan chin le thil dang tam tak po soi dor omanga ma se soi du to ta mai taila animal cell ave thun chuan cell wall kan ti hi om ve lo thung ani adot le chuanin I plastids om lo chungchanga an ang lo le ta plastids kan ti chuanin organelle ama kha class ma so khan kan soi fi atwa organelle chu cell chunga angeniang thil nung ang reng dewa ma ni thotur ang thoka asang sang lo omve cell chung tuirel lo omve ho ma ni ti tu cheu nei ma ni function cheu nei ho kha organelle kan ti chuni ta chung organelle zinga pakha chu plastids alo ni ta ni plastic chu chi thum lai om thaya example a chuanin chloroplast kan ti te chromoplast kan ti te leucoplast kan ti te ho khan ni ta ni chu nim hawa hian nim cell da han kan hmuni plastid so chu enge tang kana kan ti chu inan chloroplast kan ti te hi nim a hrin chan hi chloroplast wangani ati hring tu chu chloroplast ani chloroplast khanin chlorophyll apai le chu chlorophyll chu nim na lo hrin chan ani chu an chu siam na man ro ni bok
nakina kan na soi zawanga khatiang plastids ang kha ramsa cell animal cell a ve thung chuanin kan hmu ve lo ani chuan plant cell le animal cell in an lo lena pakhat chu an vacuole nei ani enge vacuole chu ni ta ang vacuole chu organelle pakhat tho ani organelle ka chu soi fia to lo mai la cell chunga enge niang cell chung fluid a om ve kha ni a chuan chu vacuole na tho chu cell chunga bol hlo ve lo thian fai tu ni kan tun lai chuan in enge AMC bol hlo pai tuang de ta po hi ni mai thaini I cell hi kan han zir chiam tak tak chuan mi ta mu thei lo khopa te ni ma se a chunga thil om sang le an na tho te chu chu alo la zau em mai kan soi ta kan khan mani na cheu hi organelle ho khan an thok mol mai ni hei tu na vacuole kan tin te po hei hianin cell chung von fai na kha alo thok ve mial ani a von fai na han ti khan entirnan tui tam le tuk te po chang chun lo pai chuaka khatiang khan chutiang na thok vel tho tu pakhat lysosome oma chu lysosome chuanin for engen yang pon lama tang ron lut te kha lo ti che thina ti khan cell chung kha lo veng thina chu wangin vacuole po hi lysosome ang tia soi thina ni lysosome ti chu ni lo lysosome ang like lysosome tia soi thina ni chu plant cell a chuanin a om tam lowa ma se om chuna te kha an lian thung ani plant cell a chuan vacuole hi a tam lova a om te kha an lian thung chuanin animal cell a ve thung chuan vacuoles kha tam tak om thina ma se an te zok smaller in size as compared to vacuoles in plant cell plant cell a vacuole lian ma se tlem animal cell a vacuole alian lo ma se tam thung ti kha lo ni le ta se plant cell le animal cell in an lohna an dang lamna kan adut le kan soi tur nung bera tan ni boka chuan centrioles an nei lo soi taila an nei lo zir khan an ang lo le ta ni plant cell animal cell kha centrioles kan ti chuanin kan hriat thiamul samber nan chuanin cell anin ti pun nan ta na thok tu poimo em ani centrioles chu cell ain divide donin ain ti pun donin ain ti pun dan hi chini om meiosis le mitosis khoima zok khan ain ti pun theia a cell zirte om na mun zirten mo a khoi zok a polo ni se ain ti pun na na poimo em mai chu he centrioles si ni chu plant cell a chuan a om ve lowa animal cell a chuan chu centrioles chu a om thung ani ti khan kan thathiam mai ome ai ril do lekin du chuna soi fia thenga ma se kan soi ril lutuk po kha om chung lawanga ma se apian zia centrioles pian zia kan mi thla thiam dan turin han soi fia ve ren taila thil tlon sei tak tubulin at asiam tubulin mo tub lion chu protein che khatalo ni tani chu tiang hlir pathum chu lo om khom ta se set khat lo ti taila chu tiang set hlir chu pakwa set kwa kha in rem kwal ta se pipe ang mai hian cylindrical shape hin lo siam ta a chu centrioles om dan chu lo ni tani cell chunga organelle pakhat tho ani ve khat ka soinon le tubulin mangasium microtubule hlir pathum kha lo in kopta se triplet angin chu set khat lo ti taila chu tiang hlir set kwa kha pipe angin cylindrical shape in alo in rem kwala chu chonin centriole kha alo siam ta ni kha plant cell le animal cell in an lo na chu ni a I chinchhia har lovin ka hria a apian zia ani a cell wall an nei lo ani a plastids an nei lo ani le a vacuole a in chenem khoinge lian zo khoinge te zok ti an le a centrioles om kha centrioles om mi om lo ti kha ani le ta mai ta ni chu kha plant cell le animal cell in an lo na chu alo ni ta ni zo na pakhat om thei mai theia I cell in tha pun nan khanin in ti pun nan khan centrioles kha apoimo si a ani chuan plant cell a hanin centrioles om lo kan ti chuanin kan ti box si chuan entin yan in tha pun ve ti kha zo na om thei lo ni ta ni kha chu
class epic lama kan la soifia zel tura ngai tai la in tha anin ti pung ve thawa ma se kha Centrioles tel lo kha nin ti pung thung ti kha kan rilwa kan lo sha don nia kha tun part ta ni chuan du to le mai la chaw me